en chuan an kala an kalmek lai chuan mari chuan lau aveya ti chuan khuvel changdam tu piangta lal krista I extend my warm welcome to all the non-Mizo brothers and sisters coming here today to celebrate Advanced Christmas with us. And we wish you a Merry Advanced Christmas and may God bless you all. Kat thiam tok ni mai sela. Nakina kaima thiam te po kan unit mi te po an la local dona kan lo fet lo ka tang kan soi le le tum kan patia eng kim ti the kan pa wa na mi mangai na phong ai na dong in India tela infal puna mi zo to student le kan thiam te na pa kan soi ya voi ni a hian ti thu te en chuan mixing in phun oil lo ti kan hu ni mixing phun lo na bo chiat na awang khan thi na le an sia lo om ta ri chu mixing te tan khan amaro chu phun lo kan le te ta abraham phuna khan genesis bung som ri patia khan in abraham kha pathian ina ako na le ti tura ti te oin thu oina bang khan in mal som na nang ma som na niam che ati ka ma som na le thu ko ve la pian kan huwa chu ge ra pu te he na te ka nen ba te ko te kha na la bo ka tin mi sing te chung chang kha ma tha ya bung he na han kan hu bo ka de kan highlight zo zo la ni to kan chia sa mi te ne detail le ma soi ngai lo wa ti chuan in zo hana bung khat na kan en chuan in lali suwa kha thu ani zia thu chu pathian ani ya thu chu ti sa alo changa kan zinga a omta ko ngai le thu takina kat ti kha kan huani oh hey anh piang lâu lòng cha tua ni thân đâm tu trầm rê piang solo cây ni dùng tấm chân bi tấm con này chân bi cần van này Apag na levan
chẳng xóa xe hay ông rê nó cần ta Cái gì? Anh tiếng về to văn lum về. cây đi dùng cánh chân biết khi tân con đầy lấy lệ vào nó treo xe lâu cái quỷ gì mà chắc chắn lúc về